Inzawvai in chibei vek ule. Mahni deuh khan a ni ve tawh mai ang chu. Felin Fanai, boruak a rawn neih dan chungchang kan hria a, a lar a hat hat khawp mai. Amaherawhchu chu tun tumah hianin amah atanga zirlai pakhat tarlan lawk ka duh a ni. Chu chu nge kan tih chuan keimahni te pawh kan bang bik chuang lo va, tin Facebook lamah te pawh a ni. Kha thil a thlen tak hnu atang khan enge story a nei em? Enge update a awm em? tih kha mipui hian an chang thup thup mai a ni. Ama chungchang amah kher lovina story an lo hman pawn a rawn viral nghal zel tawh a ni. Pu Sailovan amah chhanna lampang chungchang a rawn tih pawn a rawn lak ta hluai mai a. Chumi hnuah story pakhat a rawn nei leh bawk a, kha lampang kaihhnawih ni chuang lovin chumi story pawh chu Facebook ah an post darh leh chiam mai a. Keimah tak chuan ka ti lutuk lem lo va. Amaherawhchu khami atang khan story pawh neih leh ngai pawh ka hre tawh lo va, post thar pawh siam hek lo va, a reh ta chiah chiah mai a. Chu chu a ti fuh chho ta em em a ni kan ti tiang. Kan nunah hianin sawi tawh angin kan duang hian thil a thleng vek lo va, chet fuh loh chang hi kan nei vek a. Kan Mizo thalai tleirawl te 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 zingah pawh che fuh vak lem lo, che viral hat hian awm ve fo mai. Amaherawhchu Chu chu engvangin nge a daih rei a daih rei thin kan tih chuan kha thil thleng chungchangah khan comment rawn siam belh a, boruak rawn siam belh hi an ching em em mai ni. Verify nai ang deuha reh dak chiah chiah mai hi chu a harsa ve te pawh a ni maithei a. Han insawi thiamna a ni emaw, a pawi a tih thu sawina a ni emaw, a ziakin a ni emaw, video in a ni emaw, audio in a ni emaw a ti chhuak mang miah lo tih la kan hmu lova kan ti zawk ange. Chu chu that deuhna lai awm chu youtuber an nia maw facebook lamah te ha boruak han thar thawh viau pawh tum mai la a tih hleih theih tlat lo a ni. Chanchin thar dang a awm miau loh chuan a thlalak post te pawhin tala thlalak thar lam deuh chu kan post ang chuan comment chilh nghek dawn tih kha lang chiang em em mai a. Chumi hre ran chung chuan kan ti dawn em niang thlalak thar pawh post duh miah lo mai a post duh lo han ti la a post lem lova kan ti zawk nge lo mawi lo nge post duh miah lo tih kha chu. Chu chu a fin em em pakhat a ni ve ang chu. Aaa a fin vanga tih nge nia a ti lo ve hrim hrim tih kha chu kan hriat phak a ni tawh lo mai erawh chu a lan danah chuan a fin deuhna pakhat chu a ni. Chuti ni lovin thlalak thar rawn update ta se story thar a rawn neih hlek pawn lo la chhawng a aaa tih khan tam a nia. Chuvang chuan a reh ta chiah chiah mai a, chu chu a fak awm em em mai a ni. Ka sawi tawh ang khan tunlai khawvelah chuan han viral hat. An duh vang pawh ni chuang lova han viral hat thenkhat te chuan ni. An lo awm a, kha boruak kha kar khat vel chu a daih ve thin a, an chilh a khan an ti a. Hmun hrang hrang an post dang a hmuh tur a awm a. Chuan an reh chiah chiah chuan thu thar a awm loh na nana chuan thu thar dangah an pakai leh suau mai a. Mahse kha mihring khan thu thar dang a rawn neih vaih chuan thu thar danga pakai ta lo khan amah bawk khan tikhan an chilh ta boruak kha a awm ta reng thin mai a ni. Chuvang chuanin. Felifana pawh a chet boruak a rawn hit ngaihtuahin a reh leh hma em em mai ni kan ti teh ang daih a. Tuna ka video pawh hi en tun tam huk kher lo mai thei ni. A chhan chu a boruak kha reh leh deuh hlek tawh a. A min an en theih duh dan theih an en duh theih dan turin a caption te han siamin han ti viau mai la. Boruak thar lam a rawn neih miah loh kha chuanin a hma anga han hit hluai kha a har ve leh tawh ta a ni. Chulai te chu pawimawh chuvang chuan a profile kan va en pawn a thlalak hlui en ho kha a ni mai. A hmain Felifana chungchang hi fiamthuin Illuminati chungchang han kan ti hrep tawh a, amah hi ka hriatna rei tawh a, ka hriatna rei tawh han ti la, a lar a larna rei tawh a kan ti zawk ang chu. Tleirawl tet chho atangin tleirawl tet kan ti dawn em niang nula tan tirh atangin Mizoram angah te chuan mi hriat a lo ni chho va ti hian a rawn awm chho zel a, chuvang chuan thil eng eng emaw pawh tawng eng eng emaw pawh a tawng nasa ang tih a a rin theih a. A thlalak hlui an en hian chhiat loh deuh deuh na hi lo nei a, a thlalak hi ka en kha tawng reng khawp mai a, a han pa taka va en na tur chhan hi a vang ve deuh bawk nen kan han en thla pah a, hmel te chu tha tak mai a ni a, mihring te chu vanglai hi kan nei a, vanglai theuh theuh ah hian kan lo inthat hleih Mang e tih ka ngaihtuahna chuan a lo awm daih mai a ni. Thenkhat hi chu kan vanglai han tih ve ngial pawh hian kan vanglai pawhin kan tha hlei thei lo a ni. A ni khi chu vanglai hian tih hmeltha thi tha vek vek hle mai a. Khawilai thingtlang nula emaw ni ta chuan chuan saw chu aw khawi ami nge an lak ang aw tih tur anga hmel tha ve tak mai a ni a. Chuvang chuanin ah. Eng emaw hlek a rawn tih pawn boruak a rawn nei hat reng mai a, a chhe zawng pawh ni se, tha zawng pawh ni se, boruak hi a rawn nei hat hat reng mai a ni tih kha tun tumah hian kan rawn tar lang hram a nih chu. Tun tuma ka video rawn siam chhan berah chuanin boruak a rawn nei duh lo a reh zui nghal daih kha fakawm tih kha ka lai te kha ka sawi lan chian duh ber chu a ni. Mi tam tak chu ni se boruak thar lam an rawn nei zel ang a, khami kha a in chhunzawm chho zel ang a, inchhunzawm chho zel ang a, kar hnih khat a raih mai tur kha thla khat te pawh daih thin ta a ni. Tunah chuan hei a boruak hi mi pahnih khatin a rawn sawi chhuah chuan ni leh hluai ni mai a, a bakah chu a raih leh tawh em em mai a, dai leh dap tawh mai a ni. Chu chu a fin ve riau na pakhat a ni. Kan ti ve khang lang ang e. Awle kha ti zawng kha tawn thuma kan en theih chu ni ta se video dangah kan inhmu leh vek dawn ni aw. Awle July thla chhung atana tanpui tur donation kan khawn leh tur chu hei hi a ni. Chhungkua an ni a, an pa ber an thihsan tawh a, fa pathum, a upa ber pawh kum sawm chiah a la ni. An pa ber dam lai pawh hian tawngka mawi lo ni lo se inhlawh kual ve lawp lawp ang chi kha a ni a, an chhangchhia, an nu hian hna tak tak a thawk thei lem lo va, rawk a han chhut ve lawp lawp ang te nih ngawt loh chuan awm hmun a thawh theih loh chu a thawk thei vak bik lo tihna a ni chu. An pa berin a thihsan takah chuan an khawsak a buai ru ve zek ang tih hriat theih a, chhungte nei bul ve ang reng a, han thlamuanpui tur vak an nei bik lem lo. An in pawh a sam type hlui tawh lampang a ni ve a, veng hmawr lamah awm an ni. A kan sawi chian lutuk chuan chu mite chu ni maw tia inchhui chhuah hi awl thin a, han surprise hi kan duh bawk thin si. Chuvangin he mite chhungkaw tan hian ti tawp mai teh ang khaikhawm mai la, July thla chhung chu kan phal ang ang thawhkhawm leh ngu hmiang. An inchhungkhur bungrua te phei chu sawi a tul lem lo va, an nitin mamawh an ei leh in leh an silh leh fen tur pawh thawh chhuah ngai ve tak tak ang chi dinhmun kha ni vangin in hrethiam thei mai ang chu. Ka sawi fo thin a, mi hi tanpui an ngaih em avanga tanpui tur ni dawn ta ila a ai tanpui ngai zawk hi an awm zel a, chuvangin tanpui an ngaih em avang ni lovin kan thinlungah hian tanpui duhna rawn awm nasat avang zawk hian tanpui mai tur kan ni. I thinlunga thawh lem loh chuan lan mawi duhna avang ten ti mai mai lo ila a thawhnaah khan kan tanpui leh mai tur a ni. Mahse kan thinlungah midangte puih duhna lo awm chuan chu chu kan pen chhuahpui mai dawn a ni. Chiang an zat ah nge buai lo la chiang sawm chiang a pawh lo ni rawh se a tling khawm a kha sing chuang a lo ni thin. Midang te tana malsawmna thlentu ni kan tum leh vek dawn nia.